Thlirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan video dangdai leh hmuhnawm tak mai, inngaihzawnna lam hawi mi zinga ngaihthlak a en chhuah chi vak loh mahni tea thlir chiang kha ka rawn ti chhuak dawn a ni. A hmasain khawngaihin a ti ila, a hmasain ka hritlan deuh avangin ka hnar hi a ping deuh bawk a, chuvang chuan a ngaihthlak dan tawk kha min lo thiam sak dawn nia. Tun tumah kan movie thlir ho tur hming chu Sila Ai Akin tih a ni a, Philippines movie niin English tawng chuan They Are Mine tih a ni. Hripuiin Philippines ram a tih buai hma chu a rawn lang a, bus ah chuan nula leh tlangval Jessie leh Maritesi te pahnih chu a hnung lamah an pahnih a, an thu lai chu rawn langin Maritesi chuan ti hian a lo sawi a. Baguio kan chhuahsan hnu atang khan ani chuan hun thar tawn a, dinhmun thar a sawh nghehna ni turah ka lo ngai thin a. Mahse tunah chuan buaina in a tlak buak leh ta tho si. Amah a intranpui thei lo anih pawhin a thiante tan chuan engkim a tihsak thin a. Ani hian kei min hmangaihna ah hian rinhlelhna tur engmah ka nei lova, dawt a sawi ngai hek lo. Mahse inremlohna pakhat pawh ani hian a hmu anih chuan a chan vek a ni mai. Maritese chuan sawi zelin, a hmangaih Jesse atan chuan eng pawh tuar a huam a, amah chu sum leh pai lama harsatna nei ngai lo leh a duh leh mamawh apiang te pawh nei ve thei thin a nih thu te sawi langin, chutiang zawng zawng pawh kalsan huamin Jesse chu tunah hian a nu leh a unaupa te chenna hmun Manila-a an in tereuh te ah fin turin a zui ve hi a lo ni. Jesse-a leh Maritesi te chuan Manila chu an thleng fel tawh a. Jesse chuan a nu chu phone in a bia a, Manila an rawn thlen tawh thu leh reilote hnua an in ngeiah a lo haw thuai dawn thu chu hlim tak hian a hrilh a. Jesse chuan Maritesi hnenah chuan a nu in a hmuh hlan a nghakhlelh tawh thu chu hrilhin hlim tak chuan an kalna tur hmun lam panin an kal dun ta a. An chhungkua chu an intawkkhawm ta. Jesse nu chuan a fate chu a lo lawm ngang mai a, an in bulah chuan lo nghakin a fate a hmu chiah chu a lo au chel chul mai. A fapa lo hruai tel nula chu tunge a hming te a zawt a, Jesse-a chuan Meritesi a nih thu a hrilh. An la inneih chiah loh thu te a sawi bawk a, mahse a nu chuan in pahniha in inhmangaih a, in chen dun tawh te chuan nupa chu in ni mai alawm tiin a lo hrilh a. Inchhung chu lutin an lo insingsa fel zung zung a, Jesse-a te inchhungah hian tun dinhmunah chuan mi paruk lai mai chu an cheng za dawn tihna a ni. Jesse-a chuan a u Paua nupui chu Meritesi hnenah chuan a inhmel hriat tir a. Jesse nu chuan Paua nupui hnenah chuan Paua chu a unaupa a lo thlen tawh thu hrilh a, chaw an rual kil tura lo haw vat tura hrilh turin a ti a. A nu chuan zana an mutna tur te chu hrilh nghal zung zungin amah leh Queenie te amah enkawltu chu chhuatah an mut thin thu leh anni leh Pau te nupa chu khumah an mut dawn thu hi a hrilh a. Thil dangdai deuh a nuam chi tih an duh chuan parda an zar thlap thu te chu a sawi bawk a ni. Mizo ang lo takin innei chuang si lova inkawl tawp hi Philippines ramah hian an uar hle niin a hriat theih bawk a, a nu pawh hi mi rilru zau tak a ni tiin kan sawi thei awm e. Paua pawh chu rawn hawngin in tur hi a rawn hawn bawk a, Jesse-a nena an han inhmu chu an hlim dar dar hle mai. Chaw te an ei kham hnu chuan Pau leh Jesse-a te pahnih chu pawn lamah chuan no an dawm dun a. Pau chuan a nau hnenah chuan bar-a a thawh thu leh a thawhnaah chuan tlangval tha lai deuh thawk tur an duh thu te chu a sawipui a. An bar a thawhnaah chuan kum upa lam gay leh nutling ler ho te hlimna a thlensak thin thu te chu a sawi bawk. Jesse chuan, A nih leh engvangin nge hna dang i zawn zawk mai lo va? a tih chuan Pau chuan chu a hna ah chuan sum tam tak a lak luh thin thu leh a lam ngat phei chuan bonus a dawn nual thin thu te a sawi tel bawk a. Zan a lo ni a, khum lamah chuan hnathawh tur nuam tak an la nei avang chuan an mu nghal vat a. Jesse leh Pau te khum dai dan nan chuan parda a inzar hnan a. Chutah chuan timna nei miah lovin an unau chuan nupa nun chu an hmang tlang dial dial ta mai a. A nu leh Queenie te kha an lo la haw lo niangah chuan kan ngai ve ngawt a, a nih loh chuan ngawi renga tih ngut ngut chi a nih hmel bawk si loh. Nasa taka hna Jesse-a, Pau, Josie leh Meritesi ten an neih zawh hnu chuan an muhil zui ta a. Bazar lam pan turin Jesse nu leh Queenie te chu an chhuak a. Motor an chuan lai chuan Jesse nu chuan khami zan Queenie in tawh sual a tawh zan leh a khawngaih leh leinatna avanga an ina cheng tura a enkawl chhunzawm dan te chu a ngaihtuah kir a. Hriat loh karin a mittui te chu an lo hnam ṭiam ṭiam a. Chu bakah a pasal Barto-a misual tu tih hriat loh ten kawnga a kal tha hle hle lai, silaia an kap hlum lai te chu dawn kirin a rilru chu a hreawm thar hle bawk a ni. Zanah chuan Pau chuan a nau Jesse-a chu bar a thawhna hmunah chuan hna dil sak ve tur chuan a hruai lut ve ta a. Mite chu an lamin an lo zi hut hut a, boruak pawh a chang tha hle niin a hriat. In lamah Josie leh Maritese te chuan an kawppuite thuamhnaw bal te chu lo su faiin ngaihzawng an neih tawh zat te chu an lo sawi dun vel a. An pahnih chuan an inngaih phian a, an hlim dun ar ar hle a ni. Bar chhung lam chu rawn lang ve lehin Paua chu kekawrte nen chauha inthuamin mipui chakna sang tak avanga bar chhunga zalen taka rawn tei lut ta te mit ti tlai tur ber chuan an insik sawi kual vel a. A che vel a zeiin mipui hote pawh chuan hmuh nuam an ti ni ngei tur a ni. An lo au dur dur hlawm mai. Jesse chuan chhung lam boruak chu rit ti deuh hlekin pawnah chuan a chhuak thaw veng a. Chutia pawna a thut lai chuan nula pakhat hleitling leh chhe lo tak mai chuan rawn panin, Mi thar i ni maw? tiin hmelhriat tum tak chuan a rawn be luam a. Amah chu Lizai a nih thu leh an piah lawka bar-a lam ve thin a nih thu chu a rawn sawi a. Nula te ai mah a mipa ho chu an man a tam zawk thu Jesse-a hnenah chuan Lizai chuan a sawi a. Lizai chuan Jesse-a chu lam ve duh se, an ni ai daih a hlawh pawh a hmuh that zawk dawn thu leh male stripper ho chu ngainat a duhsak an hlawh zawk thin thu te a hrilh bawk a ni. Paua te chu rawn lang lehin hotel room pakhatah hian nula pakhat chu mipa pathum dang te nen hian an lo khawsak pui mek a, heng zawng zawng te pawh hi an hna zinga tel vek a ni a, mi an mupui hnem leh an hlawh kha a pung mai zel a ni. Lehlamah Lizai leh Jesse-a te chu lo inbetui chho zelin, Jesse-a pawn a tirah chuan a kawppui Maritese chu a hmangaih zia te a sawi chiam a. Mahse, nula zei tawhna leileng Lizai lakah chuan a tang rei thei dawn tlat lo niin a lang. Sawi ril chho zelin hotel room pakhatah chuan an lut chho dun ve ta nge nge a. An han inkiss ve ren rawn a, mahse Jesse-a chu harh chhuak zawkin, Ka tihpalh ka thei lo, ka nupui Maritese hnenah ka intiam tawh a, tiin a hrilh a. Paute lam erawh chu damlai par tlanin kawhte bel pakhat chu an lo chawi mawi tlang a, nuam an ti tlang a ni tih an awm dan leh che velah chuan a hriat hle bawk a ni. Jesse-a nu leh Queenie te pahnih pawh an sumdawn a hmun atangin an lo innawr haw mek a, Pau chuan Jesse-a hman ve tur sum tlem azawng chu a paipawn ve bawk a ni. Queenie chuan mangchhia neiin a pa ina a khawih lai chu a mangramah chuan lo hmuhin a rawn au chhuak a. Jesse nu chuan kai harh vatin a kuah a, engkim a that leh vek tur thuin a hnem a ni. Maritese chuan Jesse hnenah chuan Pawana hna thawhna hmun tur a kawh hmuhna chu a thawh duh leh duh loh a zawt a, Jesse chuan pawi a tih vak loh thuin a chhang. Lam leh mi biak lum lam vel mai mai chu a tih theih ngei a a rin thu chu a sawi lang bawk a. Jesse-a chuan a nu piancham lawmpuina thu chu hlanin thil pek pawisa tlem a zawng a pe a, chutiang bawkin Queenie pawh chu a thuamhnaw thar leina turin pawisa a pe ve bawk a, chu mai bakah silver pear tha tak thi chu Queenie awrh turin a pe pah bawk a ni. Bar chhung chu rawn lang lehin male stripper ho chu dawhsanah chuan an lo lam suau suau a, Jesse-a pawh chu kekawrte nen chauha inpho langin a lo lam nasa ve tawh hle a ni. Chutih rualin a u Pau pawh midangte lo be kualin an zingah chuan hun nuam tak a lo hmang ve bawk a. Jesse leh Lizai te pawh inkawm tha leh pangai tawhin tun tumah zet zawng mahni inzawrhna lam hawi zawnga ke a pen luh tawh avangin Jesse chuan pawisa hlawh a nula chhe lo tak mutpui chu a hreh ta hauh lo va. A nupui Meritesi tana rinawm reng chu a tum ta hauh lo mai. Pindan lamah inpawt chhovin hmangaihna tel miah lo nawmsit bawlna khurah chuan a zuang lut ta a. Lizai pawh a vawikhatna chauh a ni lo tih hriat takin Jesse chunga a thil tih dan vel chu a hnehsawh em em mai a, Jesse-a pawh nuam takin hun a hman tir thei a ni. An pahnih chuan nawmna nasa tak chu an inpek tawn sak a, hah hnapa an inkhuai nuai hnu chuan Lizai chuan Jesse chu sum tlem azawng hi pek a tum a, mahse Jesse chuan lak a duh mai lo. Lizai chuan, Kha, la mai mai rawh, nangmah aiin ka la hlawh hnem zawk hi, inthlahrun a ngai hleinem, tiin a sawi a. Lizai chuan, Hmangaihna lipuia a luhpui hnuah erawh chuan pawisa pek chu a bansan mai tur thu hi Jesse hnenah chuan a hrilh bawk a ni. Jesse te veng chu rawn langin tualah chuan Jesse leh Pau te chu an farnu ang maia an ngaih tawh Queenie-i lo hmu tai thintute nen chuan an insual buai deuh a. An farnu zahawmna chu an humhim sak tlat dawn thu leh vawi khat mah lo ti buai a, hur herhna lam zawnga lo chheih buai tawh lo turin an vo hlawm bawk a. Jesse chu pawr fal hlein Maritese chuan beng chawrin, Ka kham zo zai tawh lutuk, tiin a sawi a. Misualte lam zawk chuanin lo la tawng el chhunzawm zelin an nau Queenie chu a chhe lo an tih zia leh a sak ruang mawi tak ngaihtuah chunga anmahni chakna an hrikthlak fo thin thu te chu an la sawi ta deuh deuh a. Jesse chuan a nupui Meritesi benna chu la na hlein engmah pawh a sawi duh lo va, Meritesi chu a en reng ringawt. Meritesa chu inthiam lo leh siin Jesse-a biangah chuan a va dawm sak a. Pau te in chu rawn lang lehin Alana chu a rawn kal a, Josie nen chuan thingpui in pah chuan an inbia. Alana chuan US-a an awm laia tuna Josie pasal Pau nena an inneih thu chu a sawi a. Josie chuan, Chutiangin mipa leh mipa a inneih theih em ni? tia Alana a zawh chuan Alan chuan US lamah chuan dan a awm thu chu a hrilh. Lehkha leh thil dang tihfel ngaite tifel tura Pau chuan amah chu US lama a zui thlak a ngaih dawn thu leh chutah chuan kum hnih thum vel tal an awm a ngaih a rin thu chu sawiin chumi hnu chuan Pau chu lo let lehin pasal atana a neih theih dawn thu chu a sawi a. Jose chuan, Engvangin nge Pau chu kan laka ta lak hran i tum? Nang hian US lama kal chhuan lamin chhimbudawi kual i tum zawk a ni lo maw? tiin a zawt a. Alan chuan, Pau hian nun thar a duh alawm, tiin a sawi. Jose chuan, I tum danah chuan Pau hi pasal atana ka neih hmaa min neihsan i tum tihna a nih hi, tia a hrilh chuan Alan chuan, Paua'n nun nuam zawk a neih theihna tura hun remchang hi nang hian bawhpelh i phal ka ring lo. Nangma thu tel lo chuan hengte hi keimahni chauha tih theih a ni si lova, tiin a sawi a. Jose chuan hriatthiam har a ti ngang mai. Pau atan chuan a engkim a hlan phal a, mahse chutiang, A pasal, nula dang pawh ni lo, mipa laka inṭawmpui tur atan chuan a ngai ngang ngang si lo a ni. Pau pawh chuan a chhungte bulah chuan Alana'n America lama a hruai dawn thu chu a sawi a. A nu chuan Jose veng thawng tak chuan a rem tih leh tih loh chu a zawt nghal bawk. Mahse, Jose chu engtin mah a ṭawng chhuak tawh lovin a ngawi reng a. Zanah chuan Pau leh Josie te chuan an khum parda mai chawina a zar hliahna ah chuan nupa nun chu hlim takin an hmang dun leh a. An khum piah maiah chuan Jessie chu ngawi rengin leh a rilrua thil inngaihtuah muk tak ang chuan a lo thu ve bawk. Pau leh Josie te pahnih chu rawn lang lehin khuma mu chung chuan an lo titi mek a. Pau chuan amah chu ringngam turin a hmangaihzia pawh a hriatchian thu a sawi a. Josie chuan. Ni e, i sawi dik, min hmangaih a ni tih chu ka hria, tin, amah Alana pawh kha i hmangaih ve a ni tih ka hre bawk, a tih chuan Pau chuan, Chu chu thil dang daih a ni alawm, tiin a sawi a. Jose chuan, I customer dangte chu ka hre thiam, anni chuan i taksa kha man neiin an hawh a ni mai a, an duh an hmuh hnuin an kal leh mai thin, mahse tun tum chu a dan a dang em a ni, a harsa ka ti, tiin a sawi a. Jesse-a te thawhna bar a thawk ve tlangval pakhat Juna hnen atang chuan Police ten damdawi an man sak a, Police Station lamah chuan an lo hruai bawk. Thenkhat chuan a hotu tena an tih luih tir a nih thu te lo sawiin, thenkhat lahin tikhan a awm bo chu a thawven thlak huai mai ti tawk lah an lo awm a. Josie leh Maritese te chu an pa te thawhna hmunah chuan an va kal ve a, pawnah chuan nula pakhat Jesse leh Pau tena an lo mutpui fo tawh hnu kha an hmu a. Lizai chuan, Nangni hi Jesse leh Pau te nupui in ni ang maw? In va hmel tha dun ve, in pasal te kha an che zei dun khawp mai, an tah pawh vawi tam ka lo khalh sak ve tawh a, an zei a ni tih bak sawi tur ka hre lo, tiin a lo intih theih khum vel a. Maritesi chuan, Chutianga nula lep ler lutuk tak maina an pasal te chungchang hnaisai lo taka a lo sawi khum vel avang chuan thinrimin Lizai chu ben a tum ta mai, mahse Jose chuan a lo dang hman hlauh va. Inchhung lamah chuan lut ve in dawhsanah chuan Pau leh Jesse te chu mipui ti zau thau thei tur ang ber chuan an lo lam vel a. Merites in an pa lam a hmu chu lawm phian in a nui phei var var mai a. In lama Jesse te dawr chhungah chuan Queenie tibuai thin tu te leh mipat hmeichhiatna kawnga khawih tum tu te pahnih kha an rawn kal leh a. Jesse a nu chu a pumah chuan hnek in che zui peih pawh a awm ta lo. Queenie chu an thei ngei dawn a ni tih an hre ta. Dawr kawngka te chu an khar tha zung zung a, an buai sa tawh teh reng nen Jesse-a te chuanna motor chu kal chhunzawm thei lovin gas a lo nei leh bawk si lo va. Mipa pahnih te chuanin Queenie chu lo sual rawnin a duh lo leh hlau chung chung chuan an duh ang thalin Queenie taksa hmang chuan an inhri thla a. Jesse-a ten an in an va thlen chuan thil chu a pawi tur ang zawng zawng chu a lo thleng zo vek tawh a. Chhuat laia Queenie-i saruak ngal ngata a lo mu chu hmuhin a taksa chu an kuhsak nghal vat a. A che vel atang chuan a hlau thawngin a rilru chu a mumal tawh lo a ni tih pawh an hre chhunzawm nghal bawk a ni. Jesse-a chu chhuak nghalin misual pahnihte awmna lam nia a hriatah chuan a tlan phei nghal a. Hun te a liam a, Queenie pawh chu damdawi in lam atanga chhuak tawhin an in lamah chuan an hruai hawng leh tawh. Jesse-a khanin an farnu Queenie lo pawngsualtute awmna lam chu zanah chuan panin inchhungah chuan a lut zui nghal a. Khumah chuan misual pakhat zawk lo mu chu hmuhin a pan ding nghal. A hnuah chuan insual buai nghalin misual pa chuan inchemte chu a chuh nghal vat a. Mahse Jesse-a nen chuan an insualnaah chuan Jesse-a zawk chuan a vit let ta zawk a ni. Vawikhat mai pawh duh tawk lovin Jesse chuan chu pa pumah chuan a vit nawn awn awn mai a. Jesse chuan a nupui Martesai chu a awmna hmunah chuan kovin Manila atanga tlan bo rih a ngaih thu leh Martesai chuan zui ve lova a nu pui tura a nu kianga lo awm rih tur chuan a ti a. Martesai chu lungchhe takin an inlam pan chuan a hawng mek a ti hian a lo sawi. Chhel takin ka awm ang a, ka tlu a nih pawhin ka tho leh mai ang. Ka hliam te pawh hi hunin a dampui ngei dawn a, chak lo nia ka inhriat chang pawhin ka kiang a awm ten min hmangaih chuan chakna min siam ang a. Jesse-a hi ka hmangaih a, a chhungte chu ka chhungte an ni a, ka pa ang chiah khan ka chhungkua te hi a tawp thlengin ka veng him zel dawn a ni, tiin a lo sawi a. Paua chu an chhungkua chuan America lama a kal dawn tawh avang chuan an lo thlah mek a. Mahse a hnu rei lo teah chuan Pau chu in lamah chuan rawn let leh siin a nute chuan, Engati nge US ah chuan kal i tum leh ta lo em ni? tiin an lo zawt sang sang a. Pau khanin Alana hnenah khan taxi a a chuan laiin a lo be tawh a. A chhungkua ina an mamawh thu leh amah Alana America a a zui dawn loh thu chu a lo hrilh fel dim diam tawh hi a lo ni. Tichuan Paua chu America ah chuan kal tawh lovin an chhungkaw sumdawnna thingpui dawr chu an chhunzawm a. Chutah chuan chhungkua atang rualin rim takin an thawk tlang a, buaina leh harsatna awm miah lovin inlungrual takin an awm tlang ta a. A nau Jesse-a erawh chu tualthattu a nih miau avangin a chhungte bulah pawh a khawsa thei ta lo, hrehawm ti takin hmun dangah riang takin a khawsa ta zawk a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha Sila Ayakin Philippines movie kan thlir ho theih te chu a ni a, video thar nen inhmuh leh vat kan tum dawn nia.